mitam takte chuan an duam ema wang le an hma an sial ema wangin thil dik le dik lo po an thliar sang thiam to thin lawa an hma zona thil om te chu a om le moi po thlovin an bo duak duak zel ani chutiang che chuan ton chuma po hian mi pakhat a duam na le a hma sial ema wanga tual tha na rap thlak tak a thlen dan chanchin I han en ho don tiang ton chuma kan case en ho tor thlen na mun Kolkata hi India rama state pakhat West Bengal khopui berni in Kolkata hi City of Joy dia shet thin an nge a tin he tual tha na thlen na mun Baligans hi mi ho satam takte chen na mun ani mai pi alama hotel le cafe te ba ka restaurant changkang tak tak na mun ani boka ti chuan kumsa ni som pakwa khan helai Kolkata a venglun lai tak pakhat Baligans a hian Urmila Devi le a fapano pang berbal ra chate chungkwa po chu chengve in nu ber kum somrok panga upa Urmila Devi hian fapa pathumaneya nupui po nei vek to in a fapa upa ber mandip chana le anupui dimpol chani te hian fanu pani kanika ile gunjani te an nei boka amai ro chu ano pangjok gunjani hian ano panlai changin van doi thlak taken rilro lama boina ani hlau maya chu mai ni lavin apa mandi papo hian kumsang ni som pali khan a chan po shiat lavin alo boral san to boka chuta tang chuan anupui dimpoli chu a pasal te ina po om to lavin a fanu te patni nen harsa rota an mani fleta an cheng zui ta bok ani ti chuan Urmilai fa papatni na Deepak jana te ero anupui le afa te pathum nen Siliguri ya chengve thongin Siliguri hi Kolkata atanga kilometer zathum somrok ve lai hla omani a hengba ka hian soita kangkhan Urmila Devi fapano pangber hi balras chan ani in anupui ri tu ile afa te patni ba ka anu Urmilai tinen an panga hian Baligans beng mor lampanga garcha mi in lo in an chengve meka tin chan chungkwa te hian sumdon na lam khoin anma ani hian company pakhat aqua industry an nei ba ka he an company hian chauka bungrua te zorin asiam thatlam ti le interior design lamte an khoi deu tlang puya heiba ka hian chan chungkwa te hi re theilem lo ma se anma ani in ngei le emo sak emo ai chuan mi in lo a khosak hi an do zok ma a hetia mani in ngeya chen aya mi in lo a khosak du zok hi India rama sumdong te zinga hian omve nualin jan chungkwa po hi chungho te zinga pakhat chu ani ve boka chutiang chuan Urmila Devi te chungkwa po hi first land of garcha hian chongni na chengve mekin anin nei tu te hi anin lo first floor an chengve boka ni tinin jinglamdar soma Montify tu litikai chu na thok turin Urmilai ti na chuan local si a ma se December ni som pahni kumsa ni som pakwa khan chu ina chuan thil rap thlak tak a thleng tatlat mai chu thil thleng chuan Kolkata om ho te chu a thong hlom le nge ani ti chuan he thil thlen ma lok December ni kwa khan balra cha chu West Bengal a khopui dang pakhat Coach Bihar an ti a thian ti in nei na mang tura kalin heta kal na mun hi Kolkata atanga mel zali somthum poli vel hla oman nge a hei mai ba ka hetia balra cha a thian ti nei na mang tura a zen ma de hian anupui ri tu ichu a una pa motor accident wangin a fati pahni nen anu re pa te in lama an lo wa ho phei to boka ti chuan a fa pa balra chale amauri tuiba ka atu te anum lo tak ve ka chuan Urmila Devi chu anina chuan ama chawin omti na ni chu ti chuan ani dan pa nga in December ni som pahni kumsa ni som pakwa chu alo thleng le ta a ni tina ati thin dan angin litikai chu jinglamdar soma na thok turin Urmilai ti ina chuan vakal le a hetia litika e na thok tura jan ina akalpiak hian anin kongkhar chu chunglama tangin alo in kalsia thin kha ani a ma se chumini chuan maktak main an kongka pui chu alo in kal lo tlat mai ti chuan letikai chu in chunga chuan lut ngalin in chunglama chuan a chhota a ma se chuti a chholai chuan chhuata ke hniak sen hmu in chu ke hniak chu Urmilai ruma tanga lo chuak ani ti po a hrengal maya chu vele litikai chu hlau thong tak le man hmo takin Urmilai ruma chuan avalut wata
mase chutia ruma alu vele chon ring takin auli ta chiam mai khatia litika e ruma alu vele a arak chiam na chan kha ruma ormilai devi chu ama thi sena lo in chi anoya wa hmu wang lo ni a ti chuan litikai hlau thong taka arak chiam hnu khan man hmu takin ina tang chuan chuak li in chutia ring taka arak chiam awang chuan ormila devi te innu an nei tu first floor a omtile an chen dang te po chuan lo hria in an lo tlan khom wata chuta local khom de chuan litikai chu engthil nge thleng ti le engtia khatia ring taka au chiam nge ani ti nan sota ma se chu an zona po chu litikai chuan a thil hmuina ala thon emawang khan chang thei mai lovin in chunga ormilai room chu lau thong takle thlabar takin a kok ta ringot maya chumi hnuwa ormilai ti in lo an nei tu le chuta local ve mi then khate chu ormilai room a chuan valut vele in chuta an thil va hmu chuan an ni po chu a thong ve hlom hle nge ani heti lai mekin chuta lo om ve mi then khate chuan police chu lo kol ngai watin hetia police ormilai ti in an ron thlen ma hian ormilai ti in le a che vela chuan mi za chuang lai an lo om man to nge a chu ba ka ormila devi ti in lo an nei tu chuan ormilai fa pano pang ber balra chale a fa po pa ber no pui dim palite chu thil thleng te chu alo shel ve me ka anni po chuan chu thil rap thlak tak lo thleng chu hria thiam har an ti in angeina an shelo viau mai ti chuan chumi hnu rei baklawa police chu ormila devi te na chuan lo thleng zui ngalin thil thlen na hmun ormilai room chung an han lo chuan anni po chuan rap thlak an ti in police te ngei po chu a thong hlom hle maya chu mai ba ka ormila devi room chung chu lo hnok no ain athisen chu chuata cholo po banga te chuan alo kai noi maya thil thleng chu rap thlak an ti tak zet ani ber ti chuan police chuan forensic expert te ko watin anni lam an lo thlen chuan room chung chu an indik vek ba ka evidence atana poimo tur ang thil te po an song ta ngala chumi hnuwa ruang li a chhevela thil om de chu thlala le vekin ruang chu postmortem turin damdo ina an kalpui le ta ani heti lai mekin police chuan ormilai thi dana arwang an en mai tang khan twal tha na nge ni ti hria in twal tha tu chuan ormila e a tha dana tang le a taksa a sui sak dana tang khan a tha lai hian a thin arim hle ani an jing hle boka chu ba ka police ten ormila devi te in chung an indik lai hian in chunga an thil hu nei de chu abawani ti le in chung kha a hnok noi ti an hotel bokani kha chuwan chuan ormila devi an tha chan chu ruk tumna awang ani an ring ta deuh bera ma se police chuan ril ru kap tu pakhat an nei tlat mai chu khatia ormilai ruang an indik lai khan atlero in chena in bil de kha ala in bil ve kani ti le a mobile phone te po thu thlenga khan na lo om ringa chuwan chuan tol that tu khan ruk adu wanga tol kha that ani si chuan engwanga ormilai tlero in bil lai ti le a mobile phone te kha latin longi ani ang ti chu anril ruwa zona lian tak ani a chu mai ni lovin ormilai khan rangka chak ngun a kut le lam abunin zungbun le beng be ba ka nar be te po ala in bil vek boka chungti awang chuan police chuan ormilai devi thina chu ruk tumna awang rewata twal tha da thlengpal ani ringlo ta devin twal that tu hian ormila devi tha adu chan to thatak ani an jing ta hle a tin ruk du awanga twal tha chu ni se urmila devi kha rong taka an tha kher kha arin am lo ba ka police chuan urmila devi thattu hian atwal tha khonan ruk tumna a twal that angin alan tirani an ring ta hle bok ani ti chuan urmilai fapa upaber no poidim police chuan anu thina chuan police thena FIR thelu zuin hemi nu hian police chuan urmila devi te in rok tu le thattu zon na chu an chan ta ngal chara chu mai ba ka urmila devi thina chui tor bik police team pali tarwat ni in anni po hian oluk le fim khur takin hu chuina chu an chan ngal mol boka chuti lai mek chuan urmila devi thina chu national media a anti chu awangin kolkata omzong zong te po chuan an shevek to ati the ome heti lai mek hian police te no chuina a police team pakhate chuan in li a chhevela CCTV an da te chu endikin
team dang te chuan Urmilai room le an in te chu an lo endik ve mek boka heta police ten in li a chevel an endik na hian in chunga tuver le kongkhara te khan luruk tumna nu ma an hmula awangin police chuan Urmila Devi thatu chu Urmila Devi in kongka a hon sak ngei le a phalna thlapa in chunga lo lut ani an jing ta hle ani ti chuan police chuan Urmila te chen oma ho te chu thu zo fiana nei le in chuta an chen te zo na an zo tum chuan an zinga me chi pakhat debulinari chuan twal thana thlen zandar somni a chane vela khan Urmila tu no le dim pali fan upazok ni bok kanika e chu api e tur petora alo kal thu sein a hodo na ama po chu alo tlo ve thu a soi tatlat mai a sel danin kanika e chuan api Urmila e chu adam thatlo hmel hle thu le api chu an ina chumi zana riak ve mai tura a som thu te soya masi api Urmila e chuan alo du lo thu le chumi awanga api chu lo ngai ven deuh tura a shil thu soya heiba ka hian dibule nei chuan balra chale anu puiri tuite chu ina anom lo ve ve atang khan pi Urmila e chu amaudim palin anina changa chu e tur athon thin thu a soitel bok ani ti chuan heta dibule nei thu sai chang hian police chuan Urmila Devi chu zandar somni achan be thleng kha chuan aladam ani ti an theita a chuba ka police en Urmila ti thenomte thu an zofia na khan thil pakhat shet bele bokin kumsang ni som pariat kum khan tum kha chu balra chu na sa taka roin chutia aruila chuan mi tu tinen emo anin ti boy ti hriat ani a chu thil police en an sha chuan ngai dan pakhat nei phale in khatia balra san kumsang ni som pariata zu aruila ya ain ti boy puite khan phubalak nan balra chanu Urmila e chu an that ani theimeng em ti da chu anril ruwa zo na lian takani a chumilam hoi chuan police chuan a hnuwa an khe chuilai chu an han chui le tan ta ngala ma se thilpui mo le an khe chuilaya pui theitu tur pakhat ma an muta chawng si lo hei wang hian police chuan jan chung kwa de chan chen chu chuinon le in chuta an chuin a police ten an hmu cha chu jan chung kwa te hian an chung kwa e zona to thatak nein an business hi in tom vek ma se Urmilai fa papani na Dipakale a fapano pangber balra sate chu anin ngei lawin anin hau fo thin ti an chata a chutia thothar an shata tang chuan police chuan Urmila Devi thatu chu an chung ko member zingami ani an ring ta vya mai chumi wang chuan Urmilai fa te chu police chuan thu an zot fi athan le ta a amai ro chu police chuan Urmilai fa te thu an zo fian atang chuan engthil poima ma an mu chuak ta chuang lo ani ma se hemi nu lok hian Urmila Devi te in lo an nei tu pa chuan police ne na hian thilpui mo tak mai ron shilin chuta chuan Urmila Devi tha ani zan December ni som pahni zandar som le mini som ni vela khan Urmila Devi ina atunu kanika e aron kalnon le thu a soitlat maya ti chuan hetia kanika in Urmila Devi in kongkhara vakikla hian Urmila e chuan atunu o chu lo sia in Guria lo lu rotia alo chon thole api Urmila Devi in atunu kanikai chu kawduat nana Guria tia a kau mai thin thu a seiboka heiba ka hian Urmila Devi te in lo ani tu chuan kanika e Urmila te ina alu lai kha shema se a ina tanga a chhuale lai ero a hmu to lo thole engtika ngi a chhuat tak ti po a hriat lo thu a seiboka chung thu an shat nu chuan police chuan engwangin nge kanika e kha api Urmila e motor khan zanlaidar so pani le achan bia khan alo kalnon le kherang ti chu an zo na lian takani le ta a achan chu kanika e khan api chu e tor petor khan zandar somli achan bia akal to wang ani ber hengba ka hian atnu loka police chuan thilmak tak mu chuak le in chuta chuan Urmila Devi postmortem na atanga alandana a thilai vel kha zandar som pani le achan ve vel le zing lamdar khatli achan ve in karvel ti hriat ani ba ka Urmila Devi taksa khan chemteya win hnu ma mun somni pali aya tam hmu ani hiala tin Urmila Devi hliam then khatti atanga alandan chuan Urmila e hian
ama thattu hi alo belet ve na sa hle ani ti po a hriat thei boka ti chuan Urmila Devi ti in lu an nei tu ina athil mu asoi changle postmortem result atanga athi hun alanda na chang khan police chuan Urmila Devi thattu a khan Urmilai tunu upaberle dim poli fano ni bok kanika izo anjing hlel tangal viau maya heta kansha le mai tur so khang kan soi tak tu zong zong kha police ten Urmilai thi ni December ni som pahnia an chui chho vek ani ti kha lo sia ila tha ome ti chuan atuk December ni som pathuma police chuan dim poli le afano kanikai te chu an che na in hasra rota an apartment na waman ngalin chumi hnuwa Gariahat police station a hruai an ni le a heta hian thu zo fiana nei ngal ni in police chuan kanika e chu thu an zot fi ma saphota chuta an zo na ma sabera chuan engwanga zanlaidar som pahni le min som ni a khan api Urmila Devi ina kalnon le ngi ani an zota a chuta kanikai chuan api ina chuan zanlaya a kalnon to lo thu a soita dei mai ma se police chuan akal le ngi ti fin fianan api ti in lu anei tu thu soile CCTV a thalak te an hmutir le a chutia police ten api hmuturin zanlaya akal non le ti an hria ti a hria ta ka chuan kumsom pasari upa kanika e chu a hlau thong ta viau ni ngei turani police hnen a chuan a topa in pong ta nge in api Urmila Devi chu anu dim palin thatura ati awanga atha tak tho asoita ani hengba ka hian hetia kanika I ain pon no lok hian police chuan kanikai no dim poli po chu room danga hruain thu an zot fia vele ta a heta hian police chuan dim poli chu a pasalanu Urmila Devi tha anin a ai nam noi vele velo zot photin atira chuan dim poli chuan a pasalnu Urmila tha anin a ain rol velo thu chu asoina sa hle a ma se police ten khausok le na sa zoka an zo non mai pi alama an fin fian nei ang police ten an hmutir ta ka chuan ani po atopa chuan ain pong ve tangi nge a heta tangche a hian amodim polili afanu kanika in annu le anpi Urmila Devi rong taka an tha chan le an tha dan dik tak chu alo lang don ta chi amai alan dan chuan dim politinu fachen na mun harsa rota an apartment chu dim poli pasal mandi pali a pasala naw balra chaten anin chom lo ni a ma se mandi pa athi ta ka wang khan dim poli chuan a pasalanu Urmila Devi hena a pasal aboral ta ka wangin an apartment chia chu an nei chhon ani to thule chu apartment chu pe mai turin adila ma se Urmila e chuan apartment chu mandi pale balra chate incho mani awangin azawe chu balra chata ani thuwa soitlat maya chuba ka mandi pale balra chate hian interior design lama business inchom nei bokin chuta po chuan 50% ve in a hlokna anin sembok thena ma se mandi pa aboral tak no khan anu puidim poli chuan a pasal chan ai ti chu nei chhun zom zel be sein anu Urmila Devi hena chuan a pasal business khoila chu enkol zui adu thule thove adu thute asei boka ma se Urmila Devi ril ropot mang ero la man lai takani awangin amo chu in lama om tur ani thule na a thove angai lo thu shilin dim poli na thove chu a phalta lo tlat maya chuti rwal chuan a fapate ber balra cha chu dim poli tinu fahne na thlatin cheng singli peje turin a shilve thonga chu US dollar zali somsari pasari vel nen a intlok ome ma se dim poli chuan a pasal no thutluk na siam chu a pompui thei ho lo mai chung poisa te chu an chung koin en kolnan chuan abei thamati in claim ati hle a chuba ka a pasal mandi padam lai kha chuan an business atanga an sum huang ang te kha balra sanen khan a in zata in sem thinin an kho sakpo apa ngai veu kha ni a ma se a pasal aboral ta ka chuan an poisa motor chu tlemati in be tham ati veu mai he mai ba ka dim pali chuan a pasal le a pasal naw balra saten interior designing business kha khoidunin chu po chu a hlok na atangin 50% ve anin sem thin ti asia a amai ro chu po chu a pasal chanai 50% kha dile ma se Urmila e chuan a phal sak le ta chuang lawa
chu mai lani lo dim poli le Urmila Devi te hian bank account in chom joint account an neya ma se Urmila hian dim polin account atanga poisa alak chho ve chu a phal ve mi alo bok alo ni chuta tangche chuan dim poli le a pasalanu Urmila Devi te pahni in kar chu chhetanin anu a phei chuan dim poli chuan a pasalanu Urmila Devi chu a hota hle maya chuti lai mekin dim poli chuan a fanu kanika in ngai song ani ti sha in ani hi Punjab state Nabha town mi le sa Saurabhpuri ani a fanu nen hian social media atanga in tong an nge ani ti chuan dim poli chuan a pasalanu Urmila Devi chu kongtin renga a hwatak ema wang khan ti hlum dan ngai to in heta hian a fanu bialpa kumsomni pakhata upa Saurabha chu a pasalanu Urmila Devi than a man tangkai tumin thil sang sang mangin a thlem tangat ngata chutian chuan a pasalanu tha tuma thlainga mozata in ngei to hnuwa dim poli chuan a pasalanaw balra chano puili a fati chu an in lama an kalani ti a hrita hlova chu baka balra sangei po December ni ko a thian ti in neina a kalatum thote a hritel ta boka chu vele dim poli chuan a pasalanu Urmila Devi chu December ni som pahni kumsang ni som pakwa khan tha tumin thutluk na chu asiam takmi amai himini kher athlana chanpo hi a pasalanu Urmila Devi chu ama chawin ina omdon ni ti a hriat wangalo ni a chu baka dim poli hian twal thana thlen ma kar atang khan a twal tha tumna a hian a fanu kanikai po chu tiltir tum ve bokin ro manna alo siam lok diam to alo ni ti chuan Saurabha po chu Punjab atangin mil sang khaza somkwa paruk zeta hla om Kolkata a abial no kanikai mutor chuan aron kalta wangwanga chuti lai mekin balra sapo in neina hmang tura an ina tanga chhuak ve che in anu Urmila Devi lo in kol tur le ai tur ngei to turin dim poli chu mo phurna a hlan ve mek boka ti chuan soita kang khan December ni som pakhata dim poli chuan a pasalanu Urmila Devi e tur chu a fanu kanikai pek tirin kha e tura khan dim poli chuan sleeping pills muthilna atel savika chutiang chuan api e tur chu kanika e chuan zandar somni achan ve api kha va pe in anuwa an chen amami debulana reinen anin bele bokani kha atira chuan alandana thil engkim chu dim poli ro man anga lo thleng zelin akal tlong pur vek mai boka ye chuan chumi zan vek zandar som pahni lemni somhnia dim poli le afanu kanikai baka afanu bialpa Saurabha te pathum chu Urmila Devi te ina chuan vakal in heti lai hian dim polin anu ei tura khan sleeping pills atela wangin along muthil dei to an jing hle a ti chuan kanikai chau chu api te in kong khar bula chuan vakal photin kongka chu avakik ta a ma se dim polirin lo tak main a pasalanu Urmila chuan atunu kanika in kongka aron kik chu sha in atunu a ko thindan guria lo lu joti in alo changwat mai si chu vele dim polin a pasalanu amuthil laya tha atumna plan chu a fil ta vek mai amai ro chu heti lai mek hian Urmila Devi chuan atunu chu ina alo lu tir thoya adam thatwak lo wangin atunu chuan lo ria pui atumani ringmain kanikai mutna tor chu room danga asiam sak ta ngal molmula ma se chutia Urmila Devi room danga a omlai tak chuan dim poli chuan ro man dang siam in heta hian kanika e chu chauka kalin thleng pakha chu chhuata awa pai ke da thoya chutia thom om vele chuan rang takin Saurabha chu in chunga chuan alo lut ngal wata chumi pa chuan Saurabha chuan chemte kingin Urmila Devi omna room lam chu awa pan lia chuta Urmila i khum siam mek lai chu thok le khata Saurabha chuan be ta thudin avit ta ngal mol maya chuti lai mekin Urmila Devi chuan chanpui tu kovin a au ngal thut boka ma se chuti a au lai chu kanika e chuan lukhama lo hu betin chuti lai chuan Saurabha chuan Urmila e chu nasa takin voi tam tak avit ta mol maya hetia an vi lai hian Urmila e chu tangve na sa in lo be let ve ma se an vi na te chu anat ema wangin le anasat ema wangin athi pui ta thaw lo ni a hei ba ka hian hetia kanika ile Saurabha andu ang song an ti vek nu hian room chunga tlere ule thil hlu an mu thei ang te la khomin in chung chu
ruk ro chet na ang thei tur bera an siam ba ka an ti nok chiam boka chumi hnuwa an pahnih chuan in atanga chuak in heti lai hian kara dim poli chuan alo ngak reng nge ani ye chuan dim poli chuan saura fa chu atuk jing hma taka Netaji Subhash Chandra Bose International Airport a hruain saura fa chu thlawna hmangin Delhi a kal tak ngala chumi hnuwa Delhi atang chuan a chena hmun Punjab lam chu a pan le ta pangpanga chuti lai vek chuan kanika ile dim politi ero Urmila Devi tha ani awanga lungai hmel takin police bula an lo om ve mek bok ani kha ti chuan hetia police ten dim poli le kanikai ti in puana an ngai thlak so hnu hian Punjab police te nena tangkopin saura fa po chu an man veile ta ngal lawa he mai ba ka an man rol hian Punjab atanga Kolkata azina flight ticket ba ka ID le Urmila Devi te ina tanga poisa failak cheng sing khat an hotel boka tin dim polite in an indik na hian rangka chaka siam tlero thin khate ba ka poisa cheng sang sari le Urmila Devi thana na an man ro man chemte kha motel ani le hlawa hengba ka hian CCTV footage atang le Urmila Devi le saura fati omna shia theina na an phone location an indik na atangin police chuan dim politinu fa le kanikai belpa saura fati chu Urmila Devi thatu te ngei an ni ti an nim nge zui ta bok ani ti chuan police chuan dimpul jani le saura fati chu ruk ro le twal tha wang ba ka fin fiana ti chingpen tuma puin jela an tan tir ta a ma se kanikai ve thung ero twal than a thlen lai khan kumsom pasari le tharuk chawa upa alani awangin kumlet linglo anga ngai le shemna pek thei ani lo tlat maya ma se police chuan juvenile justice board ne na kanikai chu komtling to nga ngai mai tura an ngin ba ka athil ti awanga shemna na tak a hmu theinan an dil hiala ti chuan February ni somni pariat kumsa ni somnia police ten kota charge sheet phek zathum zeta thui thelu zuin tun thleng hian Urmila Devi thatu te pathum dimpul chani le afano kanikai chani ba ka saura puri de khesi alakal tareng ani ti chuan duamna le isik na awanga an tha tak Urmila Devi thina chuan Kolkata khopui chu adeng chuak ne hle ani kha he mai ba ka Urmila Devi te then om debulina in Urmila Devi thina khesung changa seidan chuan zandar som pakhat le achen vel bora meichhia le ngalin rap thlak taka tual athat thei kha arin theilo tho asoi hiala chu mai ni lovin Gautam Chandra sarkar na thokpin son to po in khesung chang chu soive in tuna chuan kum upalamte tual thina tam to hle a man in chungluma takngial po kan him zo to lo ti in asoi chuak ve nge ani